Awle thlirtute in zavain chibai vek ule vawiin hi vau thla ni 31 2026 thaw leh tuna kan awmna hi Thingva kan awm mek a vawiin ah hian kan ute lo ah kan feh dawn a an motor in an pick up in kan kal a tichuan an sawhthing linna tur. Kan thian fai dawn a, changel mang vawiin chu kan khawh dawn a ni. Tin, chumi pa chuan hei kan lo awh em em leh kan neih phak ah pawh kan rin loh a kha phone thar kan han nei a tichuan vawiin ah hian kan han block kual vel dawn a ni. He lampang hei ka u te in vel te hi kan han la kual vel a, kan khua hi ramlai tui a nih kha in lo hre tur ah ngai tail a. Tichuan hei vawiin hi Rome zam nasa duhthusamin video a fiah chiah thei lo a, tichuan hei kan khaw chhungah hian tlang sang deuh mai kan nia chutah chuan Jio tower a awm a, an zoom vel a ni, bawn ṭek ṭek khawp mai a kan phone vawiin kan test a hi Vivo X 300 Pro kha a ni a, a pui khawp. Hmel zoom a ngam khu lai mual pawng thingva mawng lama mi khu ni kum lama an chul Pu Zohranga te thlam bang nei lo kha kan zoom a ni kalkawng kaw thla ruh mai a ling road a tlang thla vek mai a la vang vang khawp mai a mual thuam ram maw chu tih mai tur ni tichuan vawiin ah hian khi lai tunah hian kan zoom anga khi lai changel hluhnawk nuai khi kan khawh fai anga chuan kan chep anga. Chuan changel pa te lo to turah kan ngai a, hei te buai te mama te a pa te nen kan kal a, pa in min ho a, a nu pawh kal a, chuan phei dawn a ni. Chau tawh viau mai thei a ni, te buai te pawh hei an chhep khawm tam tawh khawp mai a, hei hi changel mang khawh awmzia chu a ni ta, zawhna te kha rawn awm leh vak ang tih kha a hlauhawm a. Ti bak a chiang chuan sawi vak ngaihna kha ka hre lo a, kan sawi lang a nih chu hre turah ngai ta ila. Tin, U Mama te nupa chungah hian ka lawm hle mai, ka phone neih phak rual loh tur min lei sak a, an chhungkaw chungah hian lawmthu kha ka sawi mawlh mawlh a ni. Chuan hei helai hi Pu Sri Lalhluta te pick up in an thlai chin tur te kuhva an chin tur an pick up in rawn phur thla hla vang vang khawp mai a ka u te lei let lu lamah ka awm tawh a an hmuh phak mang lo a ni mit lawng chuan chuan saw lampang saw kan hawi phei lawk ang Pu Nunzau te lei let lampang an tanky siam thar hi. Kan zoom hnai ve thin anga hei a opposite zawngin ka awm lo a an thil ziak hi chu a chhiar hlei thei lo a ni a hmuh fiah theih chiah lo a a that hmel khawp mai an tanky siam pawh chuan enkawl zel dawn a ni. Tuna kan hmuh mek a hi Pu Zite te lo a ni a hei kumina vah thar nia tah hian sawhthing a ling dawn a niang terrace ang deuh ten a bei a a that hmel khawp mai awl viau turah ngai ta ila a hla vang vang viau a ni tikhan kan thiam ang tawkin. Kan han ti kual ve a, kan han kal kual ve deuh zawr zawr dawn a ni. Kan han ti kual, tuna kan hmuh hi hei Pu Tlansanga te lo a ni a, hei te kan kheng a mit lawng chuan kan awmna ka u te lei let atang kha chu kan hmu lo a, kuhva phunna tur nen pek khen te kha lang vek a, kan hre tur a ngai la kha kha theih zia kha maw. Tihian tunah hian a lens hi kan la hmang lo hrim hrim a, tin kan la nei lo bawk a. Tih te pawh kha kan report tel ve duh a ni. Mahse ti chung pawh hian a theihna hi a sang khawp mai a, a bawn khawp. Hei te Bawitin chau tawh viau turah kan ngai a, khawh tur kan la ngang reng si a, kan thian fai vek dawn a ni. Tiang changel ho zawng zawng hi chuan kan then zuah thil tui tak kan ei dawn a, hei a pa. A ni a, pine buinah min ho a, an sangha dil a sangha kan man anga chhun chawhmeh tur tui dawn lutuk a ni. Tichuan ka phei ang tiang lai hi. Ka u te lei let vek a nia te bawi te lei let. Chuan hei dawnfawh hi a panuna ten an ching a vaimim nen a tha khawp mai kan la ti lang chiang dawn a ni. In lo thlir zel dawn nia thlirtu ten a hmuhnawm ang reng khawp mai. Thlang lampang ka hawi ang a. Umm hei vaimim hi kan hmu ang a Pu Nunzau thiannu Pi Mawitei te duh vek kha a nia ni hi riak tlauh tlauh mai a thlo thin a. Taima turu mai sia ngah khawp ang hi. Chhura bu thlir phei chuan a ngaw thla khup a hring thla dup mai ni dawnfawh te bial a zam tan a. Khi lai pick up khi a zoom leh lawk ang. Hei mihring pawh an lang a pathum chu kan hmu thei ang a. Chuan kuhva in a mi an pawt sa khan rawn phur thla kha mit lawng chuan in hmu thei lo mai thei a ni. Hla vang vang khawp mai. Dawnfawh lampang kan en ve thung ang. Pi Mawite hi teima khawp mai an nupa hian Pu Nunzau nen hian hei an dawnfawh te hi par tan tawh a, rah lian pui pui kha rawn chhuah dawn a ni, a par kan en chiang thin ang tihian kan hmu tur a ngai ila sen teuh tawh a ni. Pu Nuna te hian anmahni lei let lamah pawh dawnfawh te vaimim te hi an ti teuh mai a, sum a rah thei anih chuan la lut tam leh viau turah ngai la. Umm a lam chu kan duh tawng a, kan chhun chawhmeh tur ei tur kan man ve thung ang. Tunah hian Tebawian an sangha dilah sangha man turin a luhkhung a. An vawrh pap tawh a, kan hmeh tur chu man thei turah in ngai phawt ila. Chuan engzat tak man thei ang i maw? An sangha dil hi a zau khawp mai a, tui tam lai phei chuan furah phei chuan buru tak a ni. Sangha a khat tan a dah phei chuan quintal thum te pawh chu thar ve thei tur a ngai ta ila rin dan a nih chu a zau hem hem khawp mai tichuan hman an nem aw zoom hnai leh thin ang en chin ang a hman chu an nei ve mial a. An ke pah hian tang ve duh riau mai a len hemi ang lo vel a hi vawiin chu nuam ve tak a ni tihian chhunah kan chhum ang a ei teuh mai dawn a ni Mizo pa nih nawm ve na te nia tiang te hi. Tiang mai mai sangha mai mai han ti la ka nei phak loh te chu ni tho a mahse nun te ti hlim ve a ni umm helai hi pu chawngro a kan hmu hlawl mai hei sawhthing a ngah khawp mai a a riak a kan veng pa taima a nia a into delh khawp mai sawhthing kum hnim inah pawh a hmun tur zau deuh mai vat a kum inah nikum kal ta khan. Thar chhuak teuh a hei an phur chhuak dawn tan ni. Thing va phai tang ramlai tui khuan phur chhuak chhawng a, kawng tliar tha vek a, kawng lampangah chuan harsatna a awm lo va. Report tel ve mai mai nih chu a lian khawp mai hi chu ngun tang a tling tep. Vawiin chu ti leh thin ila khua duhthusam lo lutuk a ro mai a tam bawk sia. Nichina ka sawi ang deuh kha nia thil kan phone hi kan vawi khat hei kan it em em leh kan awh em em a kha kan vawi khat nei ve na a ni a tichuan a hman dan te khang a theihna zawng zawng a changkanna zawng zawng ah kha kan la hmang thiam ve lo a ni chuvang chuan a next leh ah chuan kan hmang thiam ve viau turah te pawh ngai ta ila en a lo hrehawm deuh nih pawn thlir tur ten min lo hrethiam hram hram ula tin vawiin nia kan han kal kual vel a kan han vlog vel hi a bul atanga a tawp thleng min lo en sak kha kan han phut ve tlat chu a ni a tawp lamah. He phone Vivo X300 Pro hi a theihna san zia kha kan rawn ti lang dawn a ni. An khai chhuak leh teuh mai a table hian an duh tawk tep tawh turah ka ngai a. An lo thlir ang a. Umm a te deuh chu tuiah khan an pai lut leh a tikhan tun hi fur emaw te kha tih palh kha kan lo awm ang tih hlauh mah kan mizo upa ten an sawi dan chuan thal va ek char kan tih chhoh kha a ni hrelo palh tal te awm ve leh thei thin a zawhna mak deuh mai han inzawh tal mai te hi thil awm ve thei nia. Kan en reng reng pawha hrethiam thei tlat lo te pawh hi awm ve thei nia. Marawh chu khang zawng zawng kha thlirtu te kha kan sawi sel chu ni lo a, a fiah zawk nan te kan han thing ri ve nawn mai mai nih chu. Tichuan deng leh dawn em aw kan en liang. Vawi khat chu la deng leh dawn niang. Nawm ve hmel a chi khi lai vel khi kan khua ram lai tui kha a ni a, tlang a sang vang vang khawp mai. Chuan he lampang hian zoom ve leh thin hrim hrim teh ang. Helai hi t-shirt dum ha awm a pickup thlang a hi. Chuan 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 tiang lai an thlam te kan la kual ang a helai thlam kan hmuh hi Putlansanga te thlam a ni a thlam chhungah chuan awm chu awm se la a lang chiang ve khawp ang la vang vang ve riau si kan chhuk thla tawh dawn tunah chuan kan duh tawk ta kan khua ram lai tui kha kan ti lang chiang ang tlem in ro mek kiang deuh a. Umm hei vawitin chu han zoom leh chhin ngat teh ang mahse pawt chu la paw ve tlat mai mihring chu kal sela two wheeler vel pawh tlan sela kan hmu thei vek a ni chuan duh tawk dawn hnai tawh a ni lunglen thlak ve duh khawp mai.